Sipai vek ule, awle hei vai hi kan vei tlang a niang, vai lampang hian rilru a luah khat hneh hle ni tur a ni. Ahh video hmasa lamah te pawh kha vai chungchang kan han sawi ho tawh a, buaina deuh hat hat a awm a, chumi hnuah hei ahh article tih lah thuziak pakhat viral vak mai a, hemi hi an chhiar chhuak ta ila an en ho ta ila, a hmasa kan sawi duh chu kan chhiar hmain kan chhiar chhuak a, a awmzia kan sawi i ngaithla thleng lo nih chuan rawn comment lo hram ang che aw. Thlan laihsak dawn lo MC Khawlhring Nikir thla ni 11 2013 Chawpchilh taka electric veng thalai inpunkhawm ten thuchhuah an siam hian thin a thawngin ngaihtuahna ti thui hle mai. An thuchhuah resolution hi a tawi tek tawk bawk a, a nihna ang ang hian tarlang teh ang. Tun min dem lawng chu maw? Hriattirna, Vawiin June ni sawm ni 11 2023 kan veng chhunga chhiatna thleng hi a pawi kan tiin chhiat tawk chhungte pawh kan lainat tak zet a ni. Chutih rualin chhiat tawk chhungkua a chhungkhat pa ber Pu Zobanga hian kan veng indoor stadium bulah hian concrete building pahnih neiin chhungkaw 13 zet luah theih a ni a, tunhma deuh khan tunhma deuh kha chuan Mizo chhungkaw engemaw zatin an lo luah ve bawk a ni. Amaherawh chu kum hnih kal ta vel atang khan a inluah te zinga sum lama harsatna deuh te harsa deuh te an lo awmin hmusit taka tawngkhumin a hnawt chhuak fo va. Chu mai ni loin a luah tha lai reng te pawh vaiin man to zawka an luah ngam avangin a chhuah tir ta vek a. Tunah hian an chhungkua tih loh chu an inluahtute hi vai leh hnam dang vek an ni. Tin, Pu Zoa hian heng a building pahnih a sak lai vek hian Mizo cement mistiri ten inhlawn dil fo na chungin a ruai duh ngai lo va, vai ho tih peih duh loh thil tawp leh tenawm deuh khawih ngaiah chauh Mizo loh theih lohna inhlawh ngai te a ruai chauh thin a ni. Hetiang a nih avang hian an chhungkaw chunga chhiatna lo thleng hi pawi ti viau mai ila, Pu Zobanga te chhungkua hian Mizo kan nihna anga an Mizo puite chunga mawhphurhna an hriat duh loh vangin he chhiat tawh chhung leh hun lo kal zel turah pawh hian Mizo kan nihna anga kan mawhphurhna te an chhungkaw chunga engmah ti lo turin kan inngenin kan inhriat tir a, kan thalaipui kan thalaipui ni mahse nula Zonunmawi thlan pawh hi laihsak lo turin veng chhung thalaite kan inhriat tir bawk a ni e, Electric veng Mizo thalai. Awle tikhan kan chhiar chhuak tawh a, a thil zia pawh kan hmu a, MC Khawlhring hian a thluak a rawn hmang khawp mai a, eh tihian titiang tunlaiah chuan eh Mizo thalai te a bik takin thalai lam hian thil normal hi kan chhiar peih lo a ni, thil tluang tlam pangngai hi kan chhiar peih lo a ni, tin youtube velah te pawh a ni tho keimahni video chhuang hi tawngkam tluang tlam pangngai maia thil thleng kan report hian eh thil eng emaw kan tih chhuah hian eh entu an tlem viau thin a ni eh a tawngkam han ti danglam det ila eh a lo bawn viau thin a ni entu hi a inang lo viau thin a ni a thu inang vek tho sia a thu mi tho la chhuak tho sia khan a thu ziah dan a thupui atang hian. Eh mi a hip zar leh mi hip zar lo hi a awm a chuvang chuan tah hian a rawn hmang thiam khawpin ka hria a ah kan hriat atana pawimawh deuh chu tuna mi ah khanin electric veng khawi lai electric veng ber nge sawi lo a ah Mizoramah hian khaw tinah hian electric veng hi kan nei deuh thuang a Aizawl ah Lunglei ah ah Kolasib ah te pawn neng chu hetah Cherchhip ah te pawh ania nga Champhai ah te pawh ania nga ah khaw tinah khaw Khawzawl ah te pawh a awm vek a ni eng khawi khuaah pawh hian electric veng tih te ah AOC veng tih te pawh hi awm nual a nia electric veng te phei chu ah transformer awmna tawh phawt ah hi chuan kan nei deuh thawh hian a hriat a chuvang chuan khawi veng ber nge a hriat loh khawi veng tha lai ber thuchhuah nge a hriat loh inngaih bel pawl bik pawh kha awm thei pawh a ni lem lo a ni. A thuziak kha han chhiar ila ah a ngaihtuah thui mi deuh chuanin ah ril takin a ngaihtuah thlen thei anga ah rilru ah rilru natna a rawn phawrh chhuak chiang hlein ka hria a video hmasa lawkah pawh kan sawi tawh a eh mizo eh mizo vai kan ngai thei lo kan tia pawisa khawn hial te leh khawlaiah ti duh dah tak tak ten kan tawngkhum a naupang te pawn te reuh te pawn vai chhia vai chhia chhaihnawm nan tawk a ni eh kan ramah hian kristian ramah ngei hian kan kristianna hruai luh hi chu a hnai lo khawp in ka hre thin a tin ah chu aia pawimawh ber zawk chu tunah hian kan ramah hian an tam em em a hnathawk an tei suau suau reng a zing kar atangin ah tlai thim dawn thlengin Aizawl dung leh vanga lun lai zawng zawng ah te kan dawr lian zawng zawng ah te hi chuan ah an thu nghek nghuk a hna pawimawh tinreng an chelh a tih theih ang chu. Chutih laiin keini helai a tha lai zawk ten hna kan nei lo kan ti fo mai a, ah Chu chu enga tinge kan tih chuan a tam takah chuan kan thawh pe lo vang te, kan thawh duh lo te an rawn thawh vang te a ni bawk a. Tin khami tuna a rawn ziak ang khan Pu Zoluta khanin building saknaah khan eh Mizo ten thaw an dil pawn a chhawr duh lo a, vai ringawt mai a chhawr a. Ah khatah pawh khan chhuan lam tam tak awm leh thei a, Mizo chu an thun duh thei lutuk a, ah kan duh danin kan control thei lo, vai chu kan tih ang angin an awm a, kan thun uai a, chuvang chuan ka chhawr zawk te pawh an la ti leh zel thei ni tam zawk chuan. A pu zo lut a teh ang ho chi reng reng hian ah tin in luah chungchangah te pawh Mizo in in luah tur kan zawng a kan hmu lo a, Aizawl ah hian a chanve ai tam fe hi mi in luah khawsa kan nia, in in min daih lo a tin ram in min daih bawk hek lo a, eh chuvang chuanin in luah man chawi in luah hi tam mi tam zawk. Tih dan phung leh mi awm dan tur phung a ni a, a la ni reng zel dawn bawk a, nakinah chuan sorkar te pawn in tha pui pui te pawh a la sang a, hei tunah hian a pu zo luta pawh khanin Mizo te luah tir duh loin vai a luah tir hnam dang a luah tir teuh mai a, chutiang chu a tunah hian kan ram dinhmunah pawh hian tam tak an awm ka ring a, eh entirna rawt nei tha viauin ka hria a, khami chungchangah pawh khan ah inhmuhchhuah phah nan an hmang angem an inhmuchhuak duh ngem an inngaihbel phal angem tih kha. Chu hriat a ni leh tawh chiah lo a, ah tin thlan laih sak loh tur tih kha chu a rilru na lutuk rawn puak chhuak ni berin a lang a, a rilru na lutukin Mizo ten ah kan theih tawpin kan indawm kang a, Mizo leh Mizo te kan intanpui a kan inbuaipui tawn a, ah khati na nana Mizo thalai te Mizo te a Mizo pui te buaipui duh lo a, a Mizo pui te aia hnam dang ngaina zawk leh duh zawk chhungkaw 13 zet mai Hetianga in luah tir ah chungchangah te pawh leh hna chungchangah pawh eh khatianga hnam dang duh zawk leh ngaihna zawk kha chuanin a thih ni ah pawh a boral ni ah pawh hnam dang ten buaipui zawk ta mai se keini Mizo te chu lo inthiar filim ila a duhsak thin a ngainat thin em em te khanin buaipui se tih kha a rawn sawi chhuah tum ber chu niin a lang a, a rilru tak tak pawh ni bikin a rinawm lo a, mi tam takin kha thil atang khan Mizo te rilru ah a Mizo pui te rilru entir nan mi hausa tak tak ten Inten sa a tin in luah tur chungchangah te pawh a hnathawh hnathawh chungchangah te pawh aniang chu eh Mizo ngei duhsak ve se la an duhsak lo a kan Mizo pui te a Mizo pui te rilru nat zia kha rawn hre ve se tih a duhna chiang takin a rawn tarlang a eh hei hi a ingaihbel duh chuan inngaihbel thei a ni inngaihbel rawh u inngaihbel ula in thil tih thin te ah hnam hnam hmangaih lo zia lutuk ti mai ila a hma lawk pawh kan sawi tawh kha ah tin kan awm khawm a khawlaiah te kan va chhuak a kan tei chhuak a eh vai tawngtai te kan hmu a hetah high field velah te an tawngtai kan hmu a eh khaih an tam em mai a hetiang ringawt chuan min chim ral thei mek a eh hlauhawm riau mai hetiang chuan vai ho hi chu dim miah lo tur kan ti tawn tawn a ni a titu ngei ngei zinga mite pawh. Mahni in lama vai chhawr pet put ah mahni hnathawhna eng eng emaw ah tiang kha an tam lutuk a ni. A buaithlak khawp mai Mizoram chu hei officer te officer lo te pawh a te ber thlengin a lian atanga a te ber thlengin kan nei ruk kan tih theih tawk a pawisa chungchang a ni emaw pawisa lo chungchang a ni emaw thil dik taka ti lo te hi chu ei ruah ka ngai mai a kei chuanin a pawisa pawh ni se cheng za pawh ni se cheng zahnih pawh ni se. A len leh te chu thu hran ni se kan ei ruk duhna rilru kha eh ka hmuh chin ringawt a pawhin keimahna ka tawn hriat chinah ringawt pawh hian ah ei ru hreh lo an cheng nuai chuangah phei chuan ei ru hreh lo lutuk tur cheng za vel lek ka pawh a in tlawm theih a emaw nawr hnar thei lem lo hi a awm nual a eh mahni phak tawk mahni phu tawk te te hian kan han dik lo nasa fer fur khawp a. Heti hi chuan ram siam that hi buai thlak dawnin ka hria. Chuvang chuanin kan tih theih tawk theuh chu keimahni i theuh a bul tan hi a ni mai a. Chutichuan kan chhungkua emaw keimahni kan awm hmun theuhah hian a fel a fel fai chuan kan ramin kan khua in hma sawn ang a, kan veng in hma sawn ang a, eh kan bial in hma sawn ang a, chumi rawn hrin chhuah tur chu kan ramin hma sawn ang a, dik takin thil kan ti mai dawn a ni. Eh a lian tham hetah a chung atanga ler atanga tih tawp hi kan tum thin a. Hei chu a fuh berin ka hre lo hemi chungchang tuna vai ho kan khel chungchangah te pawh ah tuna a thlan laih sak loh tiang chi te hi chu ah tam takin rilru a pu mai la kan Mizo rilru tak takah hi chuan kan ti thei dawn lo a ah kan ti thei ngai dawn lo tih hi a chiang reng a kan Mizo tlawmngaihna rilru ah hian hei chu a thil thei loh tawp tur a ni a mahse he thuziak hian he article tawi te leh he resolution anga an rawn ziah hian eh thil thui tak a hrilh a inhmuh chhuah vawng vawng na tham thil ah Mizo thalai te beidawng au aw Mizo mipui te ah thinrimna rawn ti lang chiang em em tu niin ka hria a ah tin eh hemi bak a tlem kan sawi belh duh chu hemi ah a tuna mi pawh hi dik tho a hei. Ka ka vei em em thin chu it's my life ti ho hi it's my life ka duh duhin ka nuang ka awm awmin ka awm ang i lo sawi tur pakhat pawh a awm lo ti a ah khawtlang leh dan pawh pawisa miah lo a nung ho te hi ah an nun a nia in awm awmin awm bula in thi nia pawh nangmahni in buaipui ang chu ti mai hian chak awm thin hle in ka hria a chu chu tam takin in rilru ah pawh a awm ve tho ka ring pawh ni se ah engtikah mah kan Mizo rilru kan tlawmngaihna rilru hian hetiang thil chhiat tawpah hi chuan engti kawng mahin kan inphatsanin kan in bawihsawm lo thei dawn lo tih hi chu a hriat a. Chuvang chuan he thil hi a dik lo zawnga hmang lovin tuna he thuchhuah te hi he ngaihruatna thu te hi tangkaiah hmang ila Mizo mipuite a hausa atanga rethei ber thlengin kan inenfiahna lai turah theuh kan Mizo te induhsakna turah te kan Mizo mipuite kan indawmkanna kawngah te hma kan lak a, tan lak tharna nan kan hman a pawimawh khawp mai.